Chibai ule, ka channel tharah ka lo lawm leh vek che va, min la subscribe lo ten khawngaih a min subscribe tur leh like leh share te min lo pek sak leh theuh turin ka ngen mawlh mawlh cheu a ni e. Chhiar ang aw. Fabiana, bung hnihna, Fabiana Ramdinsangi point shop view. College te kan zo tawh bawk a, a lawmi nen pawh vanneih thlak takin kan pass a, Mizoram lamah kan haw na pawh a rei leh tawh. Ka u chu an pa nen Delhi lamah kal a ngei vangin a ai kal turin min rawn ngen a, engmah tih tur ka neih lo vangin ka lo pawm mai a, naktuk atang ka kal tan dawn a ni. Chuan vawiina ka mipa sut tak kha ka mitthla awm reng a, a hmel thain a pa em em a, min en duh lutuk avang khan nuam lo chu ka ti ru viau va, mahse ka ti lang lem lo. Amah ah khan mi hip theihna riau awmin ka hria. Mahse, ka nel chi ni vak dawn loin ka hre thung a. A, kei hi enge maw ka ngaihtuah hi le? Enge ka tan nel vak a ngaihna? Kan inhmu leh dawn tihna pawh ni si lo va. Zing hma takah ka tho va, ka u khan a boss chu khirh ve tak a nih thu min hrilh a, nutlai leh tih tur thlek mi hi a ngei thei lo hle tih min hrilh bawk. Chuvang chuan kei pawh chu ka hmanhmawh em em a. Ka tlai palh hlauh chuan ka u in a tuar ka duh lo a ni. In ka chhuahsan chuan dariat leh chanve a ni a, ka scooty chu khalhin ka hnathawhna lam chu ka pan a, a hmun ka thleng a, gate hmaah dingin building chu ka thlir vang vang. A lian tak zet, a compound lah chu pangpar nalh tak tak a awm fur a, building chu chhawng riat zet a sang a ni. Hetiang hmun nalh leh lutuk hi Mizoramah a awm tih ka la hre ngai lo reng reng. A chhungah ka lut a, counter lam chu panin, Ka pi, ka lo ti buai lawk mai che aw, ka ti a. Ka tawng ri hriain rang zetin min rawn en nghal a, a nui sang a, a hmel nel awm zet chu hmuh a nuam ngei mai. Enge ni ta? a ti a. Kei hi Pu Jason-a secretary chawlh chhunga ai kal tur ka ni a, kalna tur lam ka hre lova, ka ti a. Nui seih chungin, A nih chu mawle, lo kal rawh ka lo hruai ang che, tiin a thutna atang a tho chhuak thuai a, lift-ah chuan kan inzui lut nghal. Helai hi nia, tikhan lo thu tawp la boss in tih tur a awm chuan a lo hrilh mai ang che, ni hman nuam le, tiin a kalsawn leh nghal a. Ka ni khatna ni ni bawk a. Tih tur ber pawh ka hrethiam lo khawp mai. Dar sawm a lo rik chuan boss chu a lo thleng a, a hmel ka hmu chiah chu mak ka ti ngei mai. Bazar a ka sut pa kha a lo nia, ani pawn min hmu chu mak a tih hmel vek khawp mai. Ahh, kei hi vawiin atang i secretary ai ka lo kal dawn a, ka hming chu Fabiana Ramdinsangi ni e, ka ti a, ka tawng chhuak che che ni mai hian ka hria. Min en reng a, ka lai deuh hu mai. A that chu, vawiin lam kan hun neih dan tur minute nga hnuah min rawn hrilh ang che, tiin a office ah chuan a lut a. A office ah chuan lutin a hma takah chuan ka ding ran a, a hun neih dan tur chu ka sawi mawlh mawlh lai chuan chik zetin min rawn en a. Ka sawi zo chiah tiin, Awle, dar khatah chhuak turin lo inring ang che, ti nghutin a dawhkana file awm ho chu a keu nghal mawlh mawlh. Kei pawh chu ka chhuak nghal vat a. Chawhma chhung chu ka hna kan thawk char char a ni mai. Dar khat rik dawn chuan a office atang a rawn chhuak a, Ka lila a rawn tih sup takah chuan ka bag chu la in kan inzui chhuak nghal zat. A car ah chuan kan chuang dun a, a ninawm lek lek. Tawng lovin ka thu ve ran a, ani lah chu a ngawi ngul mai bawk si. Kan tlan rei tawh nen khawiah nge maw kan kal dawn ni? Ih, khawiah nge kan kal dawn? ka ti sep. Kan thleng tep tih zawngin min chhang a, thaw hak chungin pawn lam chu ka thlir veng veng. Restaurant nawm hmel det mai kawtah chuan a car chu ti ding a, a park fel hnu chuan a chhung lamah chuan kan inzui lut a, private room ah chuan kan kal tlang nghal. Mi thenkhat an lo awm nual a, Jason-a an hmu chu an lo chibai sap sap. An zingah chuan hmeichhe chhe lo zet mai hi a awm ve a, Jason-a en danah chuan a duh hle tih ka hre mai. Meeting an ṭan a, ngawi rengin ka lo ṭhu ve reng ringawt. Meeting an zo va, Jason-a nen chuan kan chhuah rual deuh thawhin hmeichhe chhe lo zet khan Jason-a chu a lo ko ding thuai a. Jason, hei hi tunge? Lawkin, nang hi hmanni mi kha i ni tiraw? Mak tih hmel takin a ti a, a aw chu nalh hle mai. Ka secretary nih hi Fabiana chuan, Hei hi Nancy, kan partner, a ti sup a. Nui var var chungin a kut chu ka chibai turin a rawn lek chhuak a, ka lo vuan ve vat. Zanin kha aw, Jason nek deuh ṭal ṭal chungin a ti leh a. Lo awm ve reng chu nuam ka tih chiah lo vangin pawn lama ka lo nghah tur thu sawiin ka kalsawn ta daih. A lo va chhuak har reuh tak, keimah te chuan ka lo phun bul bul a. A lo kal a, Kan kal thei, tiin a car ah chuan a chuang lut leh ta nghal daih a. Vawiin ka scooty tlan loh ni ni vangin taxi a kal mai ka tum a, rin ai vang zek leh nghal. Ke in ka theih ang angin ka kal a, ka hnung lam atanga min lo ko tun awm avangin ka hawi let a, Puia lo ni. Ani nen hian school kan kal rual char char thin a, college erawh kan kal hrang thung. A nui var var a, Khawi lamah ngei kal dawn a? a ti a. Hna ka kal dawn a? ka ti a. Hna i nei tawh maw? a ti a, nui chungin, Ka cousin ai ka kal a, hei a pasal nen Delhi lamah an kal a, chumi chhung chu ka kalsak luk dawn nih hi ka ti a. A nih chu mawle, tirawh ka thlah ang che, tiin a bike hnunga chuang tur chuan min signal zeuh a. Hnial ka tum deuh uk na chu sana ka en a, a lo tlai ve deuh tawh nen bike ah chuan ka lawn kai ta a. Hotel thleng chuan min thlahin lawmthu ka hrilh hnuah hmanhmawh zetin hotel lamah chuan ka lut nghal. Jason chu lo thleng tawh nih hmel. Computer chu ka khawih nghal mawlh mawlh a, dawhkana ka phone chu a lo ri a, ka la vat. Jason-a chuan a room ah min ko lut a, ka lut a, tukverh bulah chuan a lo ding ran a, pawn lam chu a lo melh ding ngur bawk. Boss enge ni ta? ka ti a, dik tak chuan a bula awm hi nuam ka ti lo. A mi uap na na lutuk a, thawk ngeihna ka hre thin lo a ni. Tukin a lo thlah tu che kha tu nge nih? a tih chuan chhan mai na chang ka hre lo. Ka rin loh lutuk zawhna ka zawn vang a ni. Ka tawng i hre lo em ni? a ti leh nghut a. Ka thianpa ka ti sep. Thian chauh maw? ti hmukin a hmui a pet sawi zeuh. Min ring chiah lo nih hmel. Mahse eng nge buaina tur awm? Aw ka tih chuan a nui suk. Ok, i chhuak thei ang a tih leh takah chuan rang zetin ka chhuak nghal. A chezia ngeiawm lutuk kha ka rawn tawk a tling viau. Hna bana huna taxi chu phar dingin in lamah chuan ka haw tlang nghal a. Ka nu chu eirawng bawlpui zung zungin ka peih fel hnuah ka pa chu lo haw ve ta chauh a, chaw kan ei a, eina kan tih fel hnuah ka room lam chu ka pan nghal. WhatsApp ah ka thiannu nen kan inbiak mawlh mawlh lai chuan ka phone chu rawn ri a, ka u lo ni. Hello ka ti a, Fabi hei rin aiin kan lo haw hma thei dawn a, naktuk lamah kan lo haw dawn. Chuan hna lamin buai em a rawn ti nghal zung zung a, kan buai loh thuin ka lo chhang a. An lo haw hma tur chu ka lawm rilru viau. Dik tak chuan Jason-a bula ka awm hian ka danglam tlat zel, ka lungphu pawh rang a, ka thaw ka sak tlat zel a nih kha. A tuk hna ka kal chuan Jason-a bulah ka sawi a, a bu nghut ringawt. Tawng maw ropui si, ka rilru chuan ka ti a. A bula ka thawh chhung zawng khan min hauh vak emaw, min vin miah lo va, mahse a tawngkam a bul tha hmek hmawk thei viau lawih si. He hotel a ka hnathawh tawpna ber chu a zo ta, bana huna in lam pana haw ka tum chu ka banah Jason hian a rawn man a, engin nge lo kal a ti sup, taxi in ka ti a, a that hlauh chu ka thlah dawn che nia a tih chuan ka hnial nghal vat, mahse awmzia a awm lo. Amah chu a kal nghal nul nul nih chu a hnung lam atang chuan ka melh nghek ringawt. A car ah chuan kan chuang dun leh ta ran mai. Khawi vengah ngin awm a ti a, kan veng chu ka hrilh nghal vat. Kan veng thenawm lawk an lo awm ve reng hi lo nia. Kan inzawn kan thleng a, ka chhuah hma chuan a lamah chuan hawiin a mitah tak chuan ka en kar. Boss, min thla vangin ka lawm e ka ti a. Tunah chuan boss min ti tawh lovin Jason min ti tawh zawk la thain ka hria a, nui sukin a ti a. A hmel tha lutuk chu ka lo en reng. Fabi a rawn tih leh takah chuan at thlak zetin amah chu ka lo melh veng veng a ni tih ka hre chhuak chiah. Ka biang a sa nghal hat hat a. Awle, ka ka kal phawt ange tiin ka chhuak nghal ta vat. A tlan liam thleng chuan ka en zui reng. Jason-a ka hmuh hmasak ber atang khan min hip tawh. A chhe lova, incheina lah a inhmeh thei em em mai bawk si. A hmel thain a pian nalh te kha thlir nin har ka ti thlawt, mahse ka ngaina thei lo. Zan a ni a, ka ka zen Lalruata chuan party na hmuna kal turin min rawn sawm a. Alawmi pawh chu lo sawm diam tawh chu niin ka peih lo ka ti mawlh mawlh pawhin min ti lui tlat a, peih lo zetin ka insiam a, ka hman veleh chuan kan chhuak nghal. Alawmi kan lam kawi leh a, a che lo hle. Ani hi pasal neih tum hnai a ni a, ka lawmpui viau rualin nei rih lo mahse pawi ka ti lo. Inkawm reng tho mah ila mi nupui a nih tawh chuan a hma ang khan kan inzui kawi thei tawh dawn si lo va. Party na hmun kan thleng a, mi an lo tam viau. A chhungah chuan lutin thutna tur hmun an siamah chuan kan thu thla nghal vat. Ruata chuan beer a dawm a, keini thian dun erawhin juice kan in thung. Zu leh kaihhnawih velah hian kan fihlim a. Tih tumna lah kan nei ngai hek lo. Chutia kan pathuma kan inkawm khawm mawlh mawlh lai chuan Alawmi bialpa Hmingsanga chu a lo lut hlawl a, Alawmi nen an awm dum nghal deuh chawt. Hmingsanga hi hotel lamah ve tho a thawk tih ka hria a, mahse a takah vawi khat chauh ka la hmuh vang hian ka hre chiang em em lo. Chuti chung chuan mi fel tak niin ka hria. Chutia kan lo inkawm khawm mawlh mawlh lai chuan Jason-a leh Nancy te an rawn lut hlawl a. Kan lam panin an rawn kal a, Nancy chu nalh khawp mai. Jason-a chuan mitmeng thip khapin min melh a, ka hawisan vat. Nancy leh Jason te chu an thu dun a, mak tak maiin ka awm a nuam lo tlat mai nih chu. Alawmi leh Hmingsanga lam turin an kal a, Ruata pawh chuan lampuiah min sawm ve a, ka lo hnial tlat avangin amah chauh chuan lam turin a kal a, a va lam nghal zawr zawr. Jason-a te lam ka va hawi chuan min en reng avang chuan ka awm dan chu lai deuh hu a, ka awm a nuam thei der lo. Ka cousin chuan nuam a ti hle a, ka beng bulah thil min rawn hrilh sup a, ka nui hak. A kalsawn hnua ka va hawi chhuak chu ka ṭim uar thei, rum zetin min lo melh nih chu. A pawi ka sawi awm ka hre si lo va. Pawn lam panin thutha chawlhna tura an siam ni awm takah chuan ka thu a, mitchhingin van lam chu ka hawi deuh vang vang bawk. Ka sira rawn thu ve an awm avang chuan meng chhuakin ka en vat a, ka thil hmu vang chuan ka meng deuh kawk. I lo kal ve law? ka ti a, nui sungin a bu nghauh. Puia ka hmuh thut chu mak ka ti rilru viau bawk. Ka hmuhna che rei tawh a, ka rawn pawh duh lawk lo che nih kha, a ti nghal a. Kan inkawm zui nghal bawrh bawrh a, ani hi chu school kan kal lai tang tawh a, mi zawng zawng nel thei kha a ni ve a, a bula awm a nuam tak zet. Ti rawh lut ila, kan awmna rei tawh em mai, a ti a, keipawh chuan ka hnial lem lo. Chu lovah haw te ka duh tawh. A tlai tawh em mai. Kan inzui lut a, kan thutna lam kan pan nghal. Ruata chu a rui nawi tawh hle a, ka thinrim ru teuh mai. A car in kan kal sia, hetiang a nih chuan a khalh haw thei dawn hauh lo tih ka chiang. Keiman ka khalh mai a ngaih hmel. Pui i dam maw? A lawmi chuan Puia hmuh ve leh phur zetin a rawn ti a. Dam alawm, nang i dam maw? A lo ti ve thuai a. Yes, dam chiang e, a ti a. Hmingsanga bulah chuan Nancy pawh lo awm ve a, ka lam lo hawiin Bialpai va nei tha ve, a rawn ti a. Hnial ka lo tum deuh lai chuan A Lawmi chuan, Nia, an inhmeh asin, a ti a. Ka melh nghek ringawt. Puia lah chu a lo nui mai mai lehnghal a, Jason-a ka va en chu. Rum zetin min lo mil nih chu enge maw a hriat ni? Haw ka rawt a, Alawmi chu an pa in a thlah dawn a, Puii nen chuan Ruata rui chu kan kuah chhuak bawk. Jason-a leh Nancy te erawh ka hmu tawh lo. Khawiah emaw an inzui chhuak a, an lo let leh ta miah lo kha nia. Mak tak maiin ka awm a nuam thei der loh lehnghal. Jason-a hian min hip em em a, ka duh lo ka tih chuan dawt ka sawi aniang. Mahse, hnaih erawh ka duh lo viau thung. A mizia leh hawi her atang hian hnaih vel hi ka duh lo ni tawp mai. Zing ka harh chu ka lu rit bur mai, nizan lam ka muhil tha lutuk bawk lo bawk nen vawiin chu ina awm hahdam mai mai ka tum a ni. Chaw ka ei kham a, ka nu leh ka pa te chu ka patea damlo kan turin an chhuak a, keimahin inah ka awm a, ka khuma mut pahin phone chu ka khawih mai mai a, a lawmin min lo call a. Ka la vat. I naih awm em? A rawn ti deuh lang lang a. Umm, awm e ka lo ti let vat. Ok, ka lo kal dawn tiin phone a dah nghal a. Rei lova lo thleng nghal vat. Awi, ka hah lutuk tih pahin tui in nghal khawlh khawlh a, a in zo sitting room lamah chuan a lo phei a, ka bulah rawn thu in, Nizana Jason-a lo kalpui hmeichhia kha i hria em? a ti a. Umm, Jason-a assistant-a ka ṭan lai khan vawikhat chu ka hmu tawh a, ka ti a, a bialnu hlui a nih kha a rawn ti hlak. Eng chu hria ni maw? A ngei hmel em em mai lehnghal a. A nih chu a fel hmel reuh ka lo tia, a chhe lo bawk si ka ti sep. Ka ti tak tak reng bawk. Kan inhmu piangin hmel nel awm zet a pu a, biak a nuam em em bawk a nih kha. A mizia inthup thiam alawm, a rilru chhungril hria la chuan maw Feli ti lo tawp ang a ti zui bawrh bawrh. Enge awmzia ka lo ti he haw a, a lu thing mat mat chungin Jason-a hian a duh thei lutuk a, mi zawng zawngin an inneih lo an ring lai lo. Mahse, Nancy khan mipa hausa tak lakah Jason-a kha a rinawm loh san a, chuta tang chuan Jason-a hian hmeichhia hnaih neih tawh ngai lo, neih lo han ti ila, kawp ngheh tak tak a nei lo a ni zawk mah. Hmingsanga hian min hrilh a, khatih hun lai khan Jason-a kha a aa dawn emaw an ti hial asin, mahse hlawhtlinna te rawn chang chhovin tun hi dinhmun hi a lo thleng ta a, tichuan Nancy hian a zar buai leh ta char char a, a ti a. A thusawi chhung zawng chuan ka lo inhum ruh ngawt ngawt. Chuan tunah an inkawp leh tawh tihna em ni? Ka aw ri chhuak che che a ni. Ka hre lo, dik tak chuan an inkawp niin ka hria, kei chuan Hmingsanga pawh hian an awm dan hi a hre chiah bik lo. Nancy hian a zar buai hneh sia, Jason-a lah in a lo atchilh thin bawk nen, a hnar zo lo te pawh ni mahna a ti leh hlak hlak. A ei loh hmel hle bawk. A thusawi chhung zawng khan ka thaw chhuak em tih pawh ka hre lo. Jason-a a atchilh em em a ni a, a chhe lovin a hmel tha em em bawk a, a hnar thei lo nih pawhin awm ka tihpui viau mai. Mahse, eng emaw ni, ka chhungrilna deuh zawk a awmin ka hria, ka tawt up up a, thawk thlengin ka harsat vek. Ka awm dan chu a lawmin a hrethiam ang tih ka hlau hle bawk. Nileng deuh thaw chuan a awm ve ta char char a, thil dang te sawiin kan nui bawk bawk a, mahse ka chhungril takin ka hlim thei der lo. Jason Lalchhanchhuah point of view. Kha zan party na kan kal zanah Fabi bula mipa awm kha a bialpa emaw ka ti a, a cousin a nih thu a lawmin min hrilh khan ka thawl deuh hawk a nih kha. Pawna chhuak um zui ka tum khan Nancy teh hrep vang khan ka chhuak leh ta lo kha nia. A rawn lut a, mipa kalpui ka hmuh khan ka inhum ruh tawlh tawlh a, a lawmi thusawi vang te khan va kal a va khawih lo turin ka inthunun hram hram a, ka thei lo ṭhelh a nih kha. Ka phone a ri a, ka en nak chuan Nancy lo ni, ka la a, Jason i lo kal tawh dawn em? a rawn ti a, ka thlen har loh tur thu suiin ka chhang a, phone chu dahin ka insiam nghal mawlh mawlh. Vawiin lamah kan thawh hona te kan en dawn a, rin ai takin kan kal tluang phian a, a lawmawm hle. Ka secretary nen chuan inzui chhuakin kan meeting na hmun tur chu kan pan a, chutah hriat chhuah zawk ka nei avang chuan ka thu tha a, hma i lam chu enin i nau kha enge tih zawm tak zel ka ti sup a, mak tih hmel zetin min en a. Ahh mahni khan teacher hna a hmu ve hlauh va, a thawk ve tawh a ti a. A awka atang chuan a nau a chhuan zia ka hre thei. Ngaihtuahna thar ka nei. Ka nui suk a. A nih chu mawle, eng subject nge lak a? Ka ti leh sup a. Class 11 leh 12, Science leh Mathematics teacher in a awm a, a ti tha ve leh mai. Lehkha thiam thei tak a ni tih ka hria. A mizia kha chu ka hre chiang ve thawkhat viau tawh. A puitling ru zek a, a felin mi khawngaihna ngah tak a ni tih ka chiang viau bawk. Meeting na hmun tur kan thleng a, kan ṭan nghal mawp mawp. Kan zawh chuan ka chau ve hnawk mai, a rei ve deuh bawk em a ni. Jason, Jaina eng ei tih dawn? Nancy chuan a rawn ti a. Ka hre lo, ka ti nghut. Nui sen senin, Kan inah lo kal la, tum an awm lo, ka chhungten zin vek a, a ti a. A beisei ka hre chiang khawp. Ka hman lo, ka ti hmuk a. Ti teh, ka ti khan awm reng lo la, no zet hian a rawn ti leh ta ner ner a. Ani hi ka atchilh tak zet thin ka pha lo. Mahse, inzawmna siampui leh tumna erawh ka nei tawh bau lo. A hma ka lo sawi tawh angin tha taka ka biakna chhan hi chu ka tan engmah a nih tawh lo vang a ni. Nancy, min nawr lui suh, tha taka ka awm vang hian min zuam hauh suh ang che, ka ti hrawk a. Thinrim hmel zetin a chhuak. Engah mah ka ngai lem lo. Ka mit chhingin Phoebe chu ka mit thla ta a, ka nui suk. A hmel tha tak te kha engtikah emaw chuan ka la nei ngei ang. Ka hmuh tir atang khan ka ta tur nih tih chiang takin ka hre bawk. Nancy leh Phoebe te ka tehkhin a, Nancy hian englai mahin Phoebe tluk lo, hmel, pian leh mizia pawh ni se. Nancy nen kan inzui lai khan ka zep lo, kan che sual dun zing hle a, pawi tihna em em ka nei lo bawk. Mahse khatia min phatsan hnu tang kha chuan ka kut hmawr pawn ka khawih leh tawh lo, khawih pawh ka tum tawh lo bawk. Hmeichhe kawp chu han nei thin mah ila, kawp ngheh tak tak ka nei lo va, ka rilru ka pe thei tawh lo ni ber mai. Mahse Phoebe ka hmuh chang chiah hian ka danglam ta vek a nih hi. Nancy nen kan inngaihzawn a, min hip lai nasa khan Phoebe hian min hip nasa zawk. Hun leh ni te pawh chelh din thei ni hek lo le. Hmingsanga leh Alawmi te pawh inneih an tumna rei tawh bawk a, palai te kalin an insawi rem vek tawh. Nak nak tip mai hi an inneih ni ni tawh a, a base ah min hman a tum a, ka hnial dawn zet na chu Alawmi thianah Phoebe tan dawn vangin ka hnial duh ta lo. Alawmi nau leh ka naute hi an lo inkawm reng chu niin an pahnih chuan chawlh hmangin an rawn haw dun a. Ka nau nen kan inhmu chiah chu min kuah nghal chung chung bawk. Nui nui chungin ka lo kuah let ve thuai a, ka nau neih chhun a ni bawk nen ka ngai viau mai. Naktuk inneih ni nih tawh vangin vawiin lamah thawmhnaw lei an duh thu an sawi a, a thiannu nen kal dun an tum bawk. Min ngen tlat avangin bazar tur chuan ka hruai dawn a, a lawm viau. Car chhungah chuan an thu dun a, an titi zat zat mai. Thawmhnaw dawrah kan kal a, an ha chhin a, kei erawh ka phone khawihin ka lo thu a, chutah ka nau chuan, U Phoebe! a ti hluai a, ka hawi chhuak vat. Phoebe nen chuan an lo inkuah deuh chung chung a, ka lo thlir reng, ka nau nen hian an lo inhria maw? A mak ka ti kher mai. I dam maw? a ti a. An chalai nau a lawmi nen chuan nizan lamah an lo inhmu tawh a nih hmel. Umm, dam alawm, nang i dam maw? I zirlai te i tluang em? a ti nghal mawlh mawlh a. Ka lo en reng, ani chuan min la hmu ve lo thung. Grace-i chuan a tuan thuin a lo chhang let ve vat a. E, taka ka u te nen ania kan lo kal, lo kal rawh ka hmel hriat tir ang che, tih leh ka lam pan a lo rual a, min hmu thut chu Mak a tih hmel ve ngang mai. Hei hi ka u nih hi Jason chuan u hei hi u Fabi, Fabiana a ti nghal zung zung a, kan inhre tawh alawm ka lo ti sep. Ni tak, monu leh mopa thian tur in nia in inhre tawh tak ang tih pahin a nui hak hak a, ka lo nui ve suk ringawt. Haw lamah chuan Angela-i chu kan thlah haw hmasa a, kan in lam panin kan inkhalh haw mek bawk. U, amah kha lawm min chhantu ka tih kha, ka nau chuan a rawn ti a, ka melh zeuh, a va ti tha ve, ka ti sup. Ka nau chhantu kha lo ni reng chu nia, ka duh zual sauhin ka hria. U, a hmel thai ti em? a ti leh a, ka mit ka san uk. A fel sia, a hmel tha bawk si, nupui atan nei daih mai la, a ti leh a, ka nui huk. Lungngai suh mate, i u ni thuai ang, ka rilru chuan ka ti a. Chawana duh khawp mai, Mingsanga lah chu a hlim hle tih hriat a nui vur vur reng mai a. Inneih programme a zo tawh a, zan lamah after party awm leh dawn bawk. Tunah chuan chaw te eiin kan thu khawm dal a, vawiina Phoebe lan dan mawlh mai khan min hip a ni. Kan thut ho mai mai lai chuan Nancy chu lo kalin ka hnaih takah chuan a lo thu a, min nek leh ṭal ṭal tawh. Phoebe ka va en chuan min lo en reng a, mahse a hawisawn vat thung. Vawiin chu monu leh mopa te aiin an thiante kha inhmeh zawkin ka hria, Angie-lai chuan a rawn ti lawng lawng a, midang an lo nui dar dar mai. Ka bula thu chu a tum deuh hmuk a, eng atan mah ka ngai lo. I lo ti ve tho alaw, ka en ning thei hleinem kei pawh. U Phoebe, innei ve nghal daih mai rawh u, Grace-in a rawn tih chuan Phoebe chu a hmai a sen deuh tawn tawn a, thlir nin har ka ti tak zet. Inngaizawng lovin an innei ringawt thei hleinem, chu lovah duh pawn induh tawn lova, chutia innei tur a lo tih rih ngawt. Nancy chuan nui sang mah se. Thinrim ru ṭunin a rawn ti a. Umm, an lo induh ru viau maithei sin, a hriat miah lo ania, nui hak hakin ka nau chuan a ti leh a. Ani hian Nancy hi a ngaithei lo hle a, a ti lang lem lo mai a ni. Zan lamah after party te chu neiin nuam kan ti hlawm viau. Nancy-in min zui kual reng erawh ka hne lek lek thin. Phoebe nen lam tura min tih tlat avang chuan lam tual lam panin ka kai phei a, mite chu an lo au dar dar a, a thenin min lo fiam nak nak bawk. A kawngah ka kuah a, ka darah a ban a rawn suih thung. Lampui lah chu a nuam phian. Kil khatah Nancy chuan thinrim ti lang ngam chiah si lovin min lo en ve ran a. A ni lam ka ngaihtuah lo, tuna ka lampui mekah chauh hian rilru pek ka duh ni. Lo nghak rawh, rei ni tawh hauh lovang, ka tai la ni vat dawn, ka rilru chuan ka ti a, ka ti mai mai lo bawk. Ka tih zawng kha bung hnih na leh bung thum na kan rawn tih chhuah leh theih chu a ni a, min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, min lo ngaihthlak sak zel zel turin ka sawm mawlh mawlh bawk cheu a, kan channel te khawngaih a min lo share sak hram hram turin ka ngen mawlh mawlh cheu a ni e. Chuan ka hritlang lutuk a tunlai ka hritlang a reh thei lova ka aw hi a chiang lo reng a. Ih ngaihthlak dan min lo thiam sak turin ka ngen mawlh mawlh bawk cheu ni e, ka lawm e.